le to na hian rongbol turin pathian rongbol turin Khawrihnim kan pan me ka to nai vai bakon traffic point kan thleng tre pa zotlang atang kan chuak chi ani to nai dar ni le dar ni vel che che le mo ania ni le so panga ji chuan Khawrihnim hi dar ka hi le them vel dar ka ni le san vel ska langai mai the ya to ni se chong takin kan kal tur angai ngo Mual inkhawm kan nei dawna chumi dana in bo sei na nung ber ani to na hian dar thum ma kan tan doran ti le chan ve ya to na hian to tan thoi tu panon kaltana to na hi in rom han tan dawna ni ho boin hi February nin hi sang ni som hi panga Sunday ni hai to na hian Khawrihnim 7-day Adventist kausan biak in akan oma to na hai kausan soi tu te nen to nai Mual inkhawm kan nei dawn na hai kan pan don me kan ni kan mun ma te le kan program te ron ti nan sel kan to mang to na hian dar ni le chan ve minute som ve lina pel ora to na kan om na hi Khawrihnim khuwa ani a hai khoi nuam khop maya Khawrihnim khuwa hianin ei rawngbawlna kan nei a chuan in to na hian Sunday ni chan ho hian Mual inkhawm kan nei dawna chumi tura tan chon ai kausan ho te kan thur khop mai ngai bo sei na sa hela hian pasar oma pasar sanga ege bi tura tan hian enge idil ro amin lo sil them hei khotlang hop rawngbawlna poimo tak kan nei dawna kan lok pui fiu tura ka nga ya ti hian Mual lai tak kan chu ve ni wena hian ani chu lai sang nei dawn arem chuan nei pan hi ve chu kai bo sei ve ani chu ni chu ole thata ka zai turin du sana kan han che ole ka pui phur to em phur ro me chati ma wan lo mom em mai kana thei do la alo mon khup mai hai ale te chon helai hian helai kan kausan charge lak ania engei phur to em sei dui nem ko mai kan nei lo na re to Mual inkhawm hi hei muna kan nei le tu hi asu tom khop mai han lo mom em te chon hai kan first elder ania puzawa phur to em puzawa phur tak kan ni ani chu lai Mual khom ti ka lo be si re ya kin lam to tura ka ngai dio ro nan lo om hi kan nok thang biao tura pok ani alo so la son putluang te a zema bok community an elder ani boy khop mai hei enge om sia Hello. so ne lai hi Check. 1, 2, 3. Hello, mic testing. ani lai kan hun man na torani ani set up Hello. mega Check. Try. so na hian in tuna tang rei lo te hian khotlang pumina pathian tu cha kan ngai thla tur atana impos te na te fakla kan ngai thla na tur atana impos te na te kan kan poya tuna tang rei lo te a hian kan tan don ani helai kan in set up mega Hello, 1, 2, 3. number minga Check. Hello. ibu te ya I'm trying to. ni boy khop maya mixer lo boy poya Mual inkhawm kan tan tre pe phur to em o bai bai ru le đủ lâu zong te alom lâu zong te boy pui isu aya boy pui kan nei zong te hi kan kal sana hun to ni ti voi ta ya hian ki che thar le che vila ti kha kan en cha ve ni sela
la tôi cái thiên thế hey cả sa tua la tu lấy xua mà ngày na hi nu về xua lăn xua hi ô amor có sắc lưng thăm và những cơ ruồi phâu chi lưng ai có mi lời bắn những ai tỏa chi chẳng nào mà chẳng nghĩ lòng ta cô hắn tin này mang trên bộ nun thu rút này là nun nề này tầm số anh thật này chú chuan em tiếng số thằng khó ven đường đi buồn với em to chú vàng tất chuan Bible chuan ring tu tất số khó phá hun đầu trên trap to em bỏ xây tu lên áp cố cái mình cố nó như vậy chú làm cái gì này áp bằng đi na em nghe tu này thu đông gì tu này thu đông gì luôn đâu mày tu mai em nghe tu này thu đông gì tăng đây khom te ba ka milong ai khak sak tu te zong zong chunga thin nung takin lom thu kan soya tin helai mun phal taka min ban tir tu wei me chunga po thin nung takin lom thu kan soi po kan e chuan thong trai na kan nei kan savai the piang lo ding la kan thong trai nge